Baibing da that alo hun le to kan han da thatran le to a kawr hi a tha em ani a troi ma sia hei hi ka chan di panga ka pangpar pot na tor lei a hian ka pol don ani chan di photang wo in chu leitha kan siam le don ani chi sang sangin kan siama kan siam zel bokanga a chan chu kan nei zong te a in ang lova kan thei zong te point ang lova khanga khan thil kan pot le enge ni pangpar chom na tur te kha a that dan in ang reng si ol sam zo ka kan nei dan te poisa seng lo kan nei dan te kha kan hriat a poimo em a pangpar kan han hral a pot te kha cheng zaman te lo ni ta ang se kan pangpar kha zani man chaw lo ni ta se kan en kol chung buai na nen khan leitha te kan han lei box si kha chuan zania kan hral kha pot man za lo ni boka leitha man nen a pangpar en kol man kha om lo em ani chu wang chuan sum seng lova leitha kan ngai to hi anga em ani a man ruwa tur chu hei hi leitha lam thlai na la man mi alo kha anita a chuan hei hi balu hi ani boka lei len ni le chan ve vel bor nyang balu hi ka tel mo chuan ar ek hi keima ni ar ek ani ar ek kha ni pe ka da ka up ka tron phui tlata alo lung vaka khan lung vak khanin alo ei phut dur mai ti khan man nuam tak zang khai takle mur sia vin alung khan lo eya alung khan thiveka mu tur om lo ni alung khan an lo ei mur tha me hei le tha tak mai chhuaka chuan voina hian kan Baibing manga ming tum tu chu Baibing kor manga leitha siam dan ani deuh ber don ni hei ka chan di veka hei hi kan han that takin kan han pol photanga ruwa sur do lu tu ka balu hi tlemin ruwa alo the ve dewa lei po hi tlemin a khoi zung hi a ol sam lo deuh ka a nong hi chu a poi chuang mi alowa pangpar kha kan pot una kan lei le don thawa maro chu a khoi vel hi ol sam lo ni ar ek hi ar kan hula wangin ka hmang seng lova cement bag khat hi nemuk tril cheng za in ka hral thina bag thum vel to na om le to ni ti hian kan telanga ar ek hi tel tam lovila kan ar ek hi chu phuai noi hei thing noi ang kha atama ar ek hi ar ek tak hi chu heng howa hianin mun thuma then mun khat ba khi ar ek om lova ar ek hlang ang chi hi chu tel film khuranga em ani thil pot na tora ala nung lo kha kan pot to na wangin ar ek al khan kan thil pot kha a ei che thei ni heng hi chu hei alungin a ei dip vek to ani ba ka thing noi hei nge thing zaina noi mo phuai ang chi kha atam em awang atam awangin a hla om lowa chu po tam deuh ka tel du lo ni nakina kan han pot ta a kan pot kha pot liana kan son huna khanin khami alo kan han hun tir na leite kha man hal thei turin
karil ruin ka hisapa chuan Baibing kawr kha kan pol don ni a thaluk to ka ni a troi ma sia mo a troi ma sia hei Baibing kha alin kan leitha a kawr kha kan na tangkai pui zel don ani ti hian Baibing kawr hi chu rei lo te a troi ta kha pangpar alo chom don ani ti sang hianin ka ti chin kwal na sa a chan chu chi sang a leitha han siam chu kan ti mai thei ma se chung kwa kan ang lo nei zong in ang lova chu wang chuan mi sang ina ol sam tak sum seng lova pangpar te thai te pota kan lo nei ve that na tur kha ka ngai to ani keima tak po hian azar hi ka zo em a ka chin renga ka chin a tha chiang e ti to nuwa hianin karan pho chuak thin ani kan hriat tile tur chu ti hianin Baibing kawr te an tram te po lo ni ta sela nge ni kan pai tur kan han chan kha leipot na tura kan da tel ta a heng hi ala troi lo wangin tam le to kha pol buai lo tur ani I thil kan phun a nge na tur kha adal ve the chu wang chuan kan thil phun tur ti nget ti nge ni dip lo tur mo lei ti nget lo tur ang chi kha kan thil phun ti nget lo tur ang chi kha kan lo ve kha ngai ni entir nan hian kan thil phun tur kha kan handa ta hetiang ang kha alo tam lu tok chuan a nget thei don lo ala troi mai lo deuh don awang khan lazy nga lo tel ve ang chawin kan dang heti hian han tila enge ni hetiang Baibing kawr te thil kan pai tur kan eina kan ei in siam na kan pai tur kan han chana kha eng chi po ni selangin atam na tok chuan kan thil phun kha a nget thei lowa chu wang tel ve ang chawin ti hianin kan chananga kan pol don nia tian kan potanga alo troi dap anga kan thil phun kha alo chom hal char don ni engma leitha hi re tak po pe lo mai langin kan phun son le ma chu alo en pol vek thei don ani ar nei tan chuan ar ek nei tan chuan ar ek tlem kha atel boka enge ni hang lu tuka ti angai lo hang lu tuka kan ti chuan kan thil phun tur khan ar ek kha kan thil phun tur kha ar ek khanin a ei che thei ani chu wangin a hming chu ni ka ti ni hei tel chin khat vel anianga ar ek kha chu enge atak lu tuk lo ka ti khamo khwai ne na tel ani awang khan lut no khat le achan ve vel chau ka tel ani ihan rora pakhat ka da izel khan pati daw ni